ani chuan a thana kan fakal dawm mi ka lang chuan na rin tui so ke lang ole mas kharon bo the hin lo la o no problem chuan an una thum chuan I swa thar lam pan chuan an kal da tu in nghe lung min khan sắc sakang le ti da no me am sar pi tan kan so pe le don ya chi ai lo phu tam tin than an ba then chuan than ata lung chu lung sonin an mu an luta nan I swa rong chu an mu si lo bang am taka anom lai chuan wan I ko pakhat an kyang a lo nga ana tinge mi thi jing na ta min min zom ha ta ong to la we a thau le ta